ole tun thlenga ka thon thu chiar lo ngai thla thin tu te in zawai chunga lom thu ka soya lo langai thla chun zom le zel tur te midang hne na te pu min lo share kwa sak ve le zel turin in khongai na ka ngen le chewani chuan thon thu theng khata hian comment hi alo in off china hei hi keima ti nelovin YouTube lamten comment theilovin anlo da china ni ti min lo riat sak bok don nia man lai kumsang tam takal ta khan magic lal rama chuan silver dragon namte chu an chenga chung silver dragon namte chu mihring pian phung le melang vek pu ve in an sam chu silver rong klemoi em mai hi ani a an chal chung zon vela chuan ki zum thatak mai an nei bokani chu magic lal rama chuan tlang pakhat hi a oma chu tlanga chuan thlarau thing tia a hmingan wa chu a oma chu thlarau thing chuan silver dragon namte chu thil ti theina ro pui chung chuang tak mai a pe chuak thin ani silver dragon te chena tanga mun hlawak lawa chuan mihring te chena thingtlang khoti tak te mai hi a oma chu khuwa chuan nula mel tha le ngil nei em mai mi chak le huai sen tak ni bok eina bela I chu a cheng ve a ama chu mechia ni ma sela mi chak le huai sen tak mai ani wang chuan mi chual te pu olsam te in a hne thei thin ani eina bela chu nu le pa nei lo ani wangin no pangte ani la in putar de thei tak mai chuan a fa tan la in a en kol seiliana eina bela chuan chu putar chu ama en kol seilian tu ani wang chuan a hmanga yin a za thiam hle thin ani eina bela chu nu le pa nei lo le pon lama changa an khuwa chuan lo lut ani wangin an khomi te chuan an en sang bik em a ama en kol seilian tu putar chau chu alam chang om chun ni in mi ten husit taka an ti lai te po chuan putar chuan ama chu lo hnemin thlamwang taka om turin a fui sau thin ani khomi ten an en sang le an husit em mai chu har satna tu om chun alani lo le ngala mihring namte jinga an ho tu pa ber brena chuan athunwa ya da in athil ti thalo tak maya tan te chuan athir chuak fo thina nikha chu mihring namte jinga an ho tu pa ber brena chuan arwa manna thalo tak mai thok turin eine belai chu aina chuan akauta a eine belai hne na chuan silver dragon namte hi kantan khwa khir an har sa chotin har satna tam tak poi soi lo mi te hne na po an hlen sak fo thin ani chuwang chuan an chena rama chuan aruka valu ru in an thuruk te hria chua iwatum turani ti in asoita a eine belai chuan ma che kapu silver dragon namte hian poi soi lo te an tinangai mia alawasin thil hria chuali ne ni kawan ring em ve o ti in alo changa brena chuan keman ti tura ka hril cheni chuan thu oi takin ka soyang chuan itimai turani iti du lawani chuan hriamna ka pe nge don cheni alo ti a eine belai chuan ma che pu brena chan om lovin poi soi lo mi te ka tinangot thei lawani chuwangin ithuang chuan ka ti don mia lawani alo ti a eine belai in athu pe kanga ati lo tur thu a han soi vele chuan brena chu athin urta em a chuwang chuan eine belai in athu pe ti azum nge theina turin ama enkol selian tu putar chu asipai te thu pe in a ina chuan a hruai tir ta a eine belai hne na chuan ka thu pe anga iti du lawani chuan he putar hi nangma wangin ka shem don ani ti in avauta a putar chuan eine belai hne na chuan athu soi te hi ngai thadu mia chu eine bela ke hi chu min ngai twa du chu helai muna chang hian tlan chuak wat jok ro alo ti a ma che eine belai chuan ama wanga apui na twar tur chu ngai ngam lovin brena hne na chuan
thu bek anga ati tur thu asoi ta ni Brena chuan ole ka thu I oi don tak zeta ni chuan he putar hi engtin ma tilau turin ka intia me chuan hei hi magic tui ni in chun le zampo chol lawa keima in ka siam chuan ni hi he magic damdoi tui hi in la ti chuan jaguna achan tir don che ni ti in ashil ta a eni belai chuan du thlan tur dang ane miau lawa bang chuan Brena an magic damdoi tui apek chu lola in a in zau ta nga la chutia magic damdoi tui a in zo vele chuan thilmak tak mai hi lo thlengin eni belai chuan dragon rang ka chak rong sam nei moi em maya alo chang ta a chu chuan Brena chu a chung em a eni belai chu silver rong sam nei dragona a chang tura angaya ma se rang ka chak rong sam aron nei ta ka wang chuan makati in chu thil chuan a chung hle ani ti chuan Brena in a tang chuan eni belai chu phur lo em mai hian akal chuaka a thil ti tur chu du lo hle ma sela Brena an apu man atum tlat awang chuan ti lo thei lo din hmuna ading miau si ani eni bela in silver dragon namte chen na ram chin a han hlen chuan thil engkim mai chu moi ti in ro pui ati em a ati ra she em a kal ni ma sela chunglai mun vel moi na te chuan ama chu an ne in nuam ati ta phia na ma se a phur na le a hlimna chuan a dai rei lo kher mai rei lo te a chuan a ma a chuan chinghe rual chuan mel em mai te chu an lo lang ta a ama chu nula hwai sen tak ni ma sela chung chinghe rual te chu ama chau chuan a hne thei don lawani ti hria in tlan san tumin atlan che ta nga la ma se chinghe rual te chuan ron chui zelin eni belai chu an ron nang ching don tamaya chinghe rual te chuan an potsom vek to tura angai lai chuan silver dragon namte lalfapa Henry a chu chulai hmuna chuan arun lang ta thuta chung chinghe rual la tak tak te la ka tang chuan eni belai chu arun chan chuak ta ni silver dragon namte lalfapa Henry a chu mi chakle hwai sen tak mai ani wang chuan olsam te in chinghe rual te chu ani a bo thei ta a eni belai chuan Henry ne na chuan min ron chan chua wangin ichunga kalom hle mai tuna hian kalna tur dang ka hre si lawa khonga in helai hmuna hian kalo cheng ve theiangem ti in a han soi ta a Henry a chuan apui ka ti hle mai helai hmuna hian pon lam mi te an lo lu ve kan rem ti lawani ti in a lo changa chutianga Henry a na soi nu re lo te a chuan thlarau thinga tang chuan thil eng tle sep hi lo thlok chuakin eni belai chu an ron thlo hwal ta a chutianga thil a han hlen ta ka chuan Henry a po chuan eni belai chu an zinga telve thei tura angai ta a chu wang chuan anom na mun lampan chuan a hruai le ta zo ka ni silver dragon namte chen na mun an han hlen chuan chulai hmuna pangpar chitin reng te le thing le thlai te po chuan eni belai chu an lo lom ve ni tak mai hian an lo eng tle sep hloma silver dragon namte chen na mun chu eni belai chuan nuamati in a thil mu jong te chuan an ti hlim em a Henry a chuan thlarau thing na hmuna chuan eni belai chu akal pui ta a chulai hmuna lo silver dragon nam midang te chuan pon lam mi eni bela I an lo mu chuan an lo lom lo mel hle maya chu wang chuan eni bela I an hne na alo kal thu chu an lal nu Henry nu se lai hne na chuan an han shil ta a lal nu se lai chuan hun enge moti chen a han ngai tua wang nuwa chuan ria deuh tak chungin eni belai chu an hne na a chen ve arem ti ta ni lal nu se lai chuan Henry hne na chuan Henry he nu lai hi kan hne na a cheng ve don ani chuan
kan kalphung te ilo shil shadon nia ti in ashila Henry chuan ole kanu ani hi kan zinga telve ilo rem ti wangin kalom hle mai isoyang chuan kalauti don nia ti in anu chu alo changa ti chuan Henry chuan eini belai chu magic thil omna hmuna chuan akal pui ta a chulai hmuna chuan lukham dup tak ang mai chum hi an lo oma chulai hmun chu an thlen chuan Henry chuan eini belai hna chuan chung chum te chu an ha chulna hmun nilenga an chau em nuwa an mut ha chulna thin ani thu te ashila Henry chuan an chin na ram hnuai vela anun kho chua theina tur te eini belai chu shilin azir tir pa zela thil engkim mai chuan eini belai chu an ti phurin silver dragon namte chena hmuna chuan reilo te chung chau la omma sela nuam ati tan ta hle a Henry nena chuan in chena hmun chu magic thil hlir ani hi anuam kati in kahlim tak zet ani ma se in thing thiang hlim chung chang hi min la shil tel ve mi alawa ti in a han soya ti chuan Henry chuan tharau thing omna hmuna chuan eini belai chu a hruai ta a nena chuan he thing hi tharau thing ani a khuwa alo thim vele hian keini silver dragon namte hi kan chakna te alo tlaniamin kan lo chaw ta thina chutiang huna chuan he tharau thing bula hian kan kal khoma kan samle he thing zung hian inzumna maktak mai lo ne hin kan chakna te alo pung thar le ta thina ni ti in eini belai hna chuan asoi ta ni eini belai chuan ajil ru in hei hi an thuruk chu ani ngei don hi ti in alo ngai to a nilenga Henry anena an hanin komdun ta ka chuan eini belai chuan Henry chu mi fel takani ti sia in alo ngai na to a Henry po chuan soi chuak lem lo ma sela eini belai chu alo ngai na ve to hle bokani silver dragon namte chu minel om tak anni ti eini belai chuan asheta a brena ana anena asoi anga miswa le mi ti na ching an lo ni mia alawani ti chu ashe chiang ta hle ani anjinga chuan eini belai chu lakho sare lo hle ma sela silver dragon namte chuan zoi yin an manil mi le sa anga an lo pom ve chanta a eini belai chunga chuan an filtlang a eini belai chuan ajil ru in an wa hian ka chunga an fel mai si a engtin nge mo kati ta kang le o Henry le midang te hi katina theilawani ti in angai tu a ti chuan hun engemaw chen ai ngai tua hnuwa chuan silver dragon te chena hmun chu chua chanin brena hna akir le ta ni ti chuan eini belai chuan brena hna chuan tuna chuan silver dragon namte thuruk chu ka hre chuak tu ni kapu kha chuala ti chuan ka shil vekang che ti in a han soya brena chuan nang hian mi mol anga min lo ngai ti na em ni ituruk ria chu isoi chuang ma chapot lawani chuan ipu hi ka chua thir don mia alawani alo ti a Henry chuan asipai hote chu thu pe in eini belai engkol tu apu chu lo ruai chuak tu rin ashila eini belai I vaunan chuan ahmang le ta ni chuwang chuan eini belai chuan du thlan tur dang anei lo awang chuan she tak chungin silver dragon namte thuruk chu brena hna chuan asoi chuak ta ni chu vele chuan brena chuan nang hian min kilung oi lo shan lo ve chu wangin ipu chu ka chua sak mai thei che ni ma se I thu choi hi adik nge yam ti kan fin fia potangai zan ina la hian silver dragon namte chu kan va be ngal turani ti in asoi ta a asipai hote chu thu pe in silver dragon namte va be tur chuan anin bua sei ngal ta chuk ka
Ni belai chu amang ang ta hle maya Brenna hne na chuan Silver Dragon namte chu misual an ni lo thu so yin tin a lo sham turin angen lom loma chu chuan Brenna chu atithin urzual sawa asipai te hne na chuan ni belai chu man tura shilin Silver Dragon namte an beizo nuwa achung chang chu angai tuale tur thu asoitani Brenna le asipai ten Silver Dragon namte chena mun an patlen chuan Silver Dragon namte chu mangang taka siamin an manta a athil tumber chu an thing thiang hlim chu ti chia zak ania wang chuan asipai hote hne na chuan thing thiang hlim chu hal turin thu apetani ti chuan Silver Dragon namten an hulai ngei chuan Brenna le asipai te chuan an thing thiang hlim chu an hal sakta a an mani ho po chu ti luma atum lai dak chuan Henry ale ni belai chu an ron lang ta hlol maya Henry a chuan Brenna an ni beli atan tirani ti lo sia in chan chuak turin alo vakal hi alo ni a atan na muna changa ni belai I ashwai chuan nuwa chuan ni belai chuan Brenna le asipai te chu an mani be turin an kalme kani ti alo shil ve ta ni ni belai le Henry a chuan ahun taka Silver Dragon namte chu an chan chuak thei ta a chu mai chu anilawa ni belai chuan an thlarau thing chuan mi te hne na thil ti theina ape mai nilovin shia na apele le the ni ti asheta a ni belai chuan ano panlai hunte ashe chuak le thei ta a chu thlarau thing zara chuan thil engkim mai chu she chuak le in Brenna chu apian na pa nge ani ti te ashe chuak ta ni thil zia chu hetiang hi alo ni a Brenna I kumnga vel ani lai chuan apa nen chuan kothlera an leng kwal vela chuti lai chuan mishing tele Silver Dragon namten kara chuan inshia thiam lo na alo thleng ta a anin be na lama chuan ni belai le apa Brenna chu chen shanin an lo om pha ta ni ti chuan apa ne na chen shan an lo ni ta ka chuan ni belai chu hun engemoti chen chu awak vaya ama enkol selian tu putar nen chuan intongin chu putar chuan duwa takle mangai takin alo enkol selian ta ni ni beli pa Brenna ai ro chuan afanu achan chana chuan Dragon namte chu puin athin rim ema hun engemaw chen hnuwa chuan mishing nam ho jinga chuan an ho tu ber alo ni ta a Silver Dragon namte chu a hozwal tel tela an laka chuan phuba lak nge atum ta ni amai ro chu ani na dik tak zo ka chuan Silver Dragon namte chu mishing te chunga chuan an sual reng lova in shia thiam lo na an nei lai po chuan Silver Dragon nam ho te chuan an mani rama mishing lo om an hu po chuan chan puin an mani khuwa an da le thin ani ma si an mi chan chuate an mani khuwa an wada le po chuan mishing nam ho te chuan lo she chualin Silver Dragon namte chuan an mishing pui te chu rubowin liam na tak an tortir anga an langai tlat maya chu chuan Silver Dragon namte an huat na chu atizwal ta sau zo kani chu tiang chu thilom dan chu alo ni reng zo ka ni belai chuan apa hne na chuan kapa thil sha chual pal a omani ke hi ifanu I mangai em kha kani a chuan Silver Dragon namte hi miswal an nimya alawani thil engemaw sha chual pal wang mai hin anni ho hi miswal anga in ngai zo kani ka chu soi zong hi thudik tak vek ani ti in a han soya ma se apa Brenna chuan ni belai thu soi chu alo oi saklawa asipai te ho hne na chuan thu pe in ni belai le Henry a chu man turin ashil ta ni ma se sipai ten an man ma chuan
silver dragon hote thin thiang hlim tharau thing thivek tu anga an ngai chu alo nung thar le ta a chuta tang chuan thil ti theina lo chuakin silver dragon namte chu an lo chak thar le ta a chutia an chakna an nei thar le ta ka chuan an mani ti hlum tum tu te brena le asipai te chu an bei zui ve ta ni dragon hote chu mi chak tak mai an ni wang chuan brena le asipai te chuan an hne talawa silver dragon nam hote chuan an mani chu an man le ve le ta chu kani eni belai chuan apa le asipai hote chu alai nat ta ema henry ne na chuan an mani chu ngai dam sham tur le voi khat chia hun cha pele turin angen saka henry bo chuan eni belai in angen na wang chuan anu le athian dang te na chuan brena le asipai te mishing hote chu ngai dam tur le voi khat chia hun cha pele turin angen ve ta ni brena le asipai te laka chuan thin urin lung oi lo hle ma sela lalnu se lai le midang te po chuan brena le asipai te chu chua zalin le chu anjem ti tlang ta ni ma se chu tiang hnuwa po chuan brena jok chu ala thin rim em renga silver dragon nam hote chu amel ma anga alangai tla reng thawa chu chuan eni belai chu atilungai hle a thing thiang hlema changa thil ti theina lo chuak chuan apa hria na chu ati le thei be se yin thing thiang hlim bula chuan a han om tira ti chuan eni bela in a be se na chu ti lotlina lo omin thing thiang hlema thil ti theina lo chuak chuan apa brena hria na chu alo nei le tir le ta a eni belai chu a fanu nge ni ti te a she chuak ve thei ta ni ti chuan brena chuan eni belai le midang hote ne na chuan ngai dam adir ta a athil sha chuala wanga har sana tam tak a thlen saka wang chuan ngai dam adir tamol mol mai ani chutianga thil ni na dik tak jok te an sha tla hnuwa chuan eni belai le henry chu an lo in ngai na zwal tel tela eni belai chuan henry chu a hmanga wangin silver dragon nam ho chinga chuan chen chui zela du a apa brena pu chu an jinga chuan cheng ve turin asoma ma che silver dragon nam ho te chunga a che dan te wang chuan brena chu ain tla shungin azak ema chu wangin an jinga omve chu adu talawa afanu eni belai ro chu silver dragon nam ho te singa a chen chui ze chu a phal sakta ni chutatang chuan mishing tele silver dragon nam ho jinga chuan in sha thiam lo na a thleng le to ngai lawa in ngai tlang tak le in hmangai tlang takin an cheng ho ta zel ani ole ka thon thu chiar a to phlenga min lo ngai thlak saka wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e tuna chuan bible chang kalo chiar le lukange Johana bung som pathum chang sum thum palina changa thunga na thleng hian thupek thar ka pek cheu hi in hmangai ula ke in ka hmangai chewang hian nangni po in hmangai ula in hmangai chuan mi zong in ka zirtir te in ni ti chumia chuan an sia ang ati a in va in mutui mang thale vekule